Tuna sabta sadana hi ati dan ai got karma angkhan ani talo de uleka ai got karma kha chuling karon pe maya kata khang kan luta chuan sabta sadana hi chu ati hiang kan ti don ani application akhan kan luta ei search button om hi hnuaya hian a sir ber dot ding lama tanga sir ber dot a hian hei search button a oma search button a hian kan kalanga search for anything ti hi takin an click anga chuan hemi karon post hi code of conduct for government employees hi copy a paste mai khan a fu mai zela ke chong kol sama in du lein type chop theya eta hian in han tianga in long press anga paste ki tikhian a lo lang don ta ni code of conduct for government employees tia khian in lutang hei hindi te English te oma English ka kan thlang anga ke ni chuan hindi thiam zo kinom chuan hindi khain lo thlang don ni chuan enroll ti hei a hnuai lo lang a hian enroll a khian ma miang bokan enroll an kan luta chuan open scom ti hi lo om ta open ti kan metanga open a khian kan kalanga hei hi array ve deuh hlek thina mangtu kan tama wangin application hian min zo lo thina hei hi ti hian ki play ti khi lo lang ta then khata chuan play ti khi a lang hal don lo a horop khi len don wangin he ta a hnuai de a hian a lang loin a awm mai the ni chu wang chuan tian in tuai chhawng in phone kha in tuai chhawanga play ti hin metanga chuan hei play button a lo om le hi a play na tur kha ta hian Hello and welcome to this interactive e-learning course on Code of Conduct for Government Employees. Please note, this course uses narration. So Code of Conduct for Government Employees. Please note, this course uses narration. So remember to turn on your speakers or headphones while taking the podcast. Zung to pan kan danga hi video chunga khian me tur alom ta ni start ti khi kan me tanga khi lo lang le don ni forward le pop pop anga hey next arrow next si Meet Natasha. She is recently diesel khan heng ho hi kan ti le anga chuan ti khan video kha kan enzo ta assessment a hian kan lut leang start assessment a kan kalanga kan changanga hangzo na ho kha kan chang don ta ni start assessment a kan kalanga ki a question ki uluk de ngan chiaranga hun tiamom ve wang hian man mo ve deuh hlek te ponga ya question so ma minute som kan ne ya tikhian kan tianga kan an chang zung anga 60 vel tal sapta hian 60 vel emoni khale pass mark kha ka chiang ta lo kha tal kha kan mu ve anga ya ni tikhan kan chang zo ta khi kan pass za kan mutlat mai tikhan finish ti kan metanga chuan a hnuai lama finish a hnuai lam veilam ding lama hian finish ti lom le ta ratings kan penga chuan sum 5 hi kan penga tikhian a lom le ta ni hei hi kan bek zeu anga chuan ama a bok khan kan lut le anga hi ratings course experience a complete survey ngai kha alo oma hei ratings kan du duin penga chuan eta hian remark kha zia ve ngai eng po ziak ro atlang vek don hei chuan chumi zo submit kha ni anga chuan certificate download thei khan alo om tanga chuan certificate hi kan download thei chuan khu open le close khu lo oma open anga chuan hei hi in thon thei na ber application in nei thon thei na ber application in nei kha akhan tianga chuan hei hi samakra lam thil ani wangin hei tlai dot pathuma hian send file khan ni maya tikhan whatsapp a in thon mai to don ani tikhan kha zong kha code of conduct a chuan conduct government employees a chuan kha alo ni ta ni